he thlak hi en wang la khoi hi nge iti ve thren dan kha lo thlangang cheo ti chuan imi zia kha kan lo soi la don nia pakhat na hi iti thren dan ani chuan ma ni in veng tak milung ngai theila thin to deuh up thren iniang mi ni huai zinga om nuam iti lawanga mani in sit na nei na sami an ni do wangin mi zinga om tam nuam an tilem lo abikin mi ibiak la ya hetianga an ban an da to chuan engamo nuam ti chi lo na in thla hun na emon nei tina ni lem chan nan an ni ve mai thina ma se tak takin an ni azangai lem lo an mela lem chang ma se ang kut ero an thunun zo lova hetiang hian an da ta thina ni hetiang mi khring i mu chuan introvert an ni ti khriara mania keu an tu zok fa bang panhina ang hi ro ni chuan mi zam ma thei tak le ro na ma thei tak am nia ma se pakhat na ai kha chuan an zia deuh zok an mi zia chu pakhat na nen khan anin ang phiana ma se pakhat na ai kha chuan an extrovert deuh zoka om zia chu pon lama thian te nena han om ho po abo ro ka zirin anin adjust ve thei lutuk ti thei ro top an ni lem lova tin an rin tlakin thil han ti tir le mi pui ma han din poni se an ti thadu phian introvert ho ka wa chuan anin adjust ve thei viau ti na ni chu pathum na ang hi ini chuan mani ring tok tak le midang thu soi oi mai lo mani ngai dan chau da lal ve tak ini do na ni an zam ve tret vak lova an lo zam deuh ni poin chu chuan ati buai phai lova thu nei na keng ko tu tan ten tha an khawa an nem mai lo ni an ro po an hak dewa ana ni poin adam zung mai atop bek na hi ti dan ni chuan manin ring tok ve tak anga lang ma sin ring tok me si lo an bo ro ngam na hmuna chuan chena ve de thei viau thung si zak deuh anga an lan point an zakai dem lova min de ho wan ne motira an noi ro le riau ho sia khre thiam an haka thil tak an rin tlak lo du chuti rain thriana tan chuan ko man nuama an thil phala ambula oma nuam phian thung ole number kan zat na nge iti ve dan lo comment la kan sui tak te kha adikitiam lo sui tel ha lon ya